Chakma Tlangval Bimol Prakash Kaming chu Bimol Prakash ani marpara South Khua Chen kani Buddhist chhungkua aṭanga seilian kani unaw panga mipa pathum le meichhia pahnih kan ni tuna hian kanu le pa in min ladam pui bok ani kanu le pa te hi Buddhist anni vângin Buddhist chhungkua aṭanga seilian kan ni naupan te ta tangin kanu le pa te hi kan za ema anni po hian min duatin an thei angin zirna lama ma kan som nan ti in sum le pai an seng na sathin hle ani marpar sauta sikul thadar mission school Baptist comprehensive school min kaltira mission school kan kalthina wang hian Kristian-ah kan omang ti ero an hlau thin hle maya Kristian-ah omlo turin an thei topin min hril thin ani Kristian in ni chuan kan in atang hian kan hnâwchhuah kan chowa kan fa po in ni to lovang ti ten min vo thin ani keini poin an thu chu oin kan thei topin Kristian chu kan dova kan ring lo bok ani chakma te hian Buddhist sakhaw hi keimani hnam sakhaw dik taka kan poma chu wângin chakma le Buddhist sakhaw hi chu thil kal koptlat kan pian ken ni hiala rinna lian tak kan nei ani Kristian na hi mizo sakhaw kan ngaya kan hnam sakhaw nia kan ngai kalsana sakhaw dang vuan tura Kristian in le chu thil har satak le nam phat san na anga ngai na lian tak kan nei ani chu tiang ngai dan nge tak chu kan chhungte kan pi le pu kan nu le pa atang hian an chomtel veka wângin kan tan Kristian in le hi thil za thlak tak le nam phat san na ang tluk ani Kristian hovin khuanga tan bong vun an man thina wângin Kristian ho chu nui zat takin bong vun vo ho guru sam bacheye an ti thin chu wângin chu tiang pola tel chu kan du lo hle ani kumriat kan in missionary evangelist nurse nulalal mangai pautu tuna tripura fela missionary thok mek hian kumkhat chung enkol turin ka chhungte hnena min dila atira chuan an phallo na in sumle pailama kan harsat ema wangle mizo tong ka thiam nan ti in kumhni vel min enkol an phal sakta pathian khongai na zara keipo kumhni chungin tong lama ma ka sonin Kristian na omzia po kalo man chho tanta ani amai ro chu BCM dana nula missionary meiche in mipa kumsom aya upa ompui an phallawa wângin kumhni bak chu arem to lova ti chuan ka chhungte bula ka kir le ta ani missionary bula ka omlaya Kristian nun dan ka zirzong zong chu zoin ka thale feta ka chhungte rualin milem biak na lam chu ka tran le ta ani Buddhist sakhaw chungchang hi ka hretam lo ema ka hriat ber chu mi an damlaya an thilti azirin an thi hnuwa an lo pian non le huna an din mun adang lam thina an damlaya an felviawa thil tha an ti chuan mihring ho sataka an lo pianganga an sual viau chuan ramsa an lo piang le thin ti hi ka hriat chun chu ani maya churin na chu ka ring het ema ka thei angin fel ka tum boka Buddhist Rinna chuan thil nung reng hi ti hlum athiang lova nun na la tu chuan shrem hunan pumpel thei lo ti rinna nget tak an neya wângin ar tal tak nial po hi ka ngam lo ani ka kalna mission school chuan kumtin gospel meeting kan nei thiana speaker thatak takten thuan soi thin kumtam tak chu Kristian kadova gospel meeting counseling class po counselor te ka nial buaina sa thin hle ani amaro chu tum khat gospel meeting kan nei na counselor te nial tur le Kristian ne lo tura thian te fui tura kalut chu katum angin thil akal talo top mai maktak main nial a nein Kristian chungchang chu thata ka zir chian tumna rilru ka nei tatlat maya speaker thu soi chungun takin ka ngai thla aru ka zona kalo nei thin te chu a chana ka muta zel mai ani gospel meeting zo chuan arukin bible hi ka zir chiang tran ta zohana bung som pali chang som paruka Lal Isua chau hi van ram kong chunani ti te
mathaya bung som chang som thum pahnih a mi te hma Lal Isua trana piang Lal Isuan vana atran tur thu te le zona tam tak kalo nei thin te chan na ka hmu atang chuan aru ka tong trai le Bible chhir chu ka chhun zom ta zel ani amaro chu har sanna lian tak pakhat kaneya jing le tlaya hian budalim ma a kunin bati chi a chibai buk angai thin ani ka chhungte ka hlau ema vângin Lal Isua ka ringti ka soingam si lova pathianin milem biak a phal lo ti chiang takin ka hreboka pathian ka hlawa ka chhungte ka hlau boka Buddha milem ka biak lo chuan ka chhungten min hau don si milem ka biakin pathian alung oi lo wangti ka hlau bok si a Tuboh le Dolung inkârah ka omani ber hlauna hlirin ka khat thin ani ka chhungte chu hlau te ma ila pathian hi a tha a kan rin phot chuan kong himin lo siam sak thin ani ka umi pa hi keima ang thowa aru ka Lal Isua ring tu BBS chhungte a le khazira ani a alo ho hlau maya ka u nen chuan kan in khom tran ta a kan chhungte an mang ang ta hle mai kan in khom thina wângin Buddha milem chu chibai min buk lui tir thina Baptisma kan chan vai chuan in aṭanga min hnâwchhuah tur thu le dam chhunga an fa kan ni to don lo thu chuan min vona sa hle thin ani pathian ne piangin kan in khom theilo na turin cho an chhum tlai lui nge thina ma se in khom dar rik to chuan cho ei lovin kan kalmai thina kan ril atang tak po ka hre chuang lo achang chuan pathian ni ate hian hna min tho tir thina kan huan hi a hlate ma wângin achang chuan kan in khom man thin lo reng ani Kristian chhungkua ni lo wângin in khom na tur thom na tha po kan nei lova phei khok chu soi lo slipper hi kan bun phak ve trok ani maya amai ro chu thuam hnoa kan buai lova pathian zara kan zak hek lo pathian thu kan vangai tha thei hrim kha kan lom tok em thin ani tum khat chu ka u chuan Baptisma chan adu to thu a soya keipo changve turin min som nga la kei chu kalano pandewa wângin ka chhungte ka hlau thu le min hnâwchhuah ta se engtin nge kan tiang enge kan eyanga khoyange kan omang ti in ka in ngai tu na samaya ka u chuan khovela kan taksa hi thima se vana hlim takin pathian hnena kan om thei tur thu mangin min hnema ngon takin ka ngai tu ta a Bible chang korin thon khat bung som chang som pathum mang hian pathianin min lo polta ani pathian hian kan tur thei lo tur har sat na hi kan chunga a thlen tir don lo ti thu hi ka rilru a chiang ta ema mathaya bung som chang som ni le pahnia ama isu awanga a ring tu te po mi te nan hu tur thu te mathaya bung som chang som thum pahnia ama kan tran tla chuan vana min tran tur thu te le thupuan bung ni chang soma thi thlenga rin oma om chu nun na lal lukhum apek tur thu te chu ka rilru a alang zuta ti chuan atul phot chuan thi po huamin Lal Isua tan in petur chuan ka o veta ani Baptisma kan chang tur po hi kan chhungte kan hril ngam lova kan hril chuan an phal don lo ti a chian sa awangin arukin December ni thum sang ni som pasari a chuan Reverend Giano Moy CBC pastor chuan Baptisma min chan tirta ani Baptisma kan chang ti kan chhungte nan hrelo ina kan va in thak po kan in bol mai emo min ti a kan in thaka sacrament kil turin kan kal le maya keini khuwa anga chuan engma hi thupreng thei ni hek lo le sacrament in khom hlan chuan kan chhungten engkiman lo hrevek to a sacrament in khom kan banga kapa chuan thinrim mit sen room hian tu te nge in ni ka fa te in ni to lo ka ina po lo lu to su u min ti tamaya ka hlau lu tuk chu ka pa po ka en ngam to lo kalano pan ema wângin kamang ang lu tuk chuan ka u hnena trap chungin ka u khonge kan kaldon khoyange kan om don ti in ka zot le ringota ka u chuan kan thi po in Isua tan kan dam po in Isua tan ti ringotin min changa kamang ang lu tuk chu ka trap ringot mai ani ti chuan rei lo te a
kau ran upa then khat le khotlanga mi poimo ve deuh then khat te le kan chhungten kapa chu thlem dayan tuma tlema athin rim zual pui are deuh hnuah chuan upa pakhatin in chhunga chuan min hruai lut ta a kapa chu rilru sak hle maya du thlang turin min nor ta a Buddhist let le a chhungte bula om nge kan du Isua thlanga dam chhunga chhungte chan heng pahnih atang hian du min thantir ta ani a har kan ti kan rilru a buai em ani chuti te thutama ni hringtunu le pate nge in min hanti tamai chu kan rilru ana ema ma se maktak main chu an du wanga ni bik lo ti le kan tan fi ana ani ti ero kan hrethiam tlat mai ani chu chunglam khriat tirna hanti lo rual ani lo atopa chuan ka u chuan kapa hele chen min enkol seilian a kan za em che a nang chuan khovela kan mamo then khat min pe thei ani ma na kan rin pathian chuan kan dam chung le thi hnuwa po chatuan non na min pe thei ani chu wang chuan Lal Isua hi ka thlange ti in chang ta a kapa chuan thin rim mel se thian kalam alo hoya a ring vak lo ma se chiang taksi hian nang min ti vele a engtin nge ka chan don ti hriat tum takin min mel khui maya hlau deuh chung chuan keipo Lal Isua kan ti chia chu a thin rim lu tukhi apuak ke lo chawani vin tak mai hian ka fa te in ni to lo ka ina tang hian chuak ngal ro u min ti ta a minute khat po om zui a phal to lo lungai tak le mi tuitla zoi chungin kan ina tang chuan kan in zui chuak ta na a ti chuan hun anga mo chen chu ka u hi khati laya kan bil tu pastor Reverend Giano Moyan ayan kola kero chu ko ran secretary Susil Bikasan min enkol thunga pathian hi atha ema khati laya mang ang taka kanom lai khan min leina tu le khongai tu kan tong zela ka school kalna tur man li fi po ka hriat lo hlanin pizet dilal rem siami tuna chuan a pension to a ani khan min lo pek sak veka chutiang chuan kong tam takin tran puina le tong trai puina kan dong chho ani hun rei vak lova kapute a sipai chuti in alo ho a kapa hnena min hruaya a in chunga omle min dil saka kapute a mai za vângin kapa chuan omle min phal sak tak na a hun rei tak chung chu min bedu lova kan mamo po min ngai tu sak du chuang lova chhungkua angin min en ngai lova mi khual cham rei ang hi kan ni ber ome zoi in Christian kan ni awanga zirna lama mal somna kan don tele Christian kan ni awanga kan nun dan tha an hmu chho zela wângin Christian sakhaw kan biak po chu min phal sak veta ani ka u po chuan pathian khongai na changin BTH zirturin kan bial tu pastor Reverend Giano Moyan asen sozat ve atum saka azat vedang chu aizol lama mel hriat lo tu emo in alo tum sak boka chutiang chuan eng tin emo BTH chu pathian khongai na zara result dum taknen azir zo ve thei sham ani ti chuan tuna Chakma Baptist Church a Bible translator na athok me kani keipo pathian khongai na changin pol som pakhat le som pahnih hi Baptist Higher Secondary School ser ko na tangin kazir zova tuna hian pathian khongai na in bcom kazir vele mek ani Christian kan ni awanga mi ten musittaka min lo tong khum na te chhungten min hau na te lo pal tlang ngam lo ni ta ila tundin mun hi kan thleng hau lovang ti hi ka hrechiang em ani Christian te pathian hi zuitlak pathian le pathian nung engkim ti thei pathian ani zia ka hriat chian pha a amanen engkim ati thei ani ti ka hriat pha bok ani ka testimony lo ngai thatu te hnena ka cha du chu hei hi ani khovela hian Lal Isua wângin en har satna po lo to kila ama kan rin tlat chuan min kal san ngai lova kan tan thil thazok min lo bu sai sak thina ni ti hi ring tlatila kan tuar thei lo tur har satna a thlen tir don lova thi hial ngai khopa har satna kan to po in kan tan wana lomman ala om ta fovani nun na lal lukhum hi en tlat zok tur le thi thlenga Lal Isua ta na nung zel turin ka som che u ani
kanau mi pa hian nikum khan baptisma chanve adua kapa chuan I ute pahnih ka chan to a nang le zelin Buddhist sakhaw kalsana Christian ini chuan katur zo to lovang ka in tilum nge yang ti in aṭanga kan din mun hi akhir hle maya kan chhungkua a Christian kan lo ni vek theinan khongai takin min lo tong trai sak tu lalpan malsom chu ro se